Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi January ni riat kum 2026 ni nga ni a ni a. Vanduai thlak tak maiin Pu Ruata te pafa chu lirtheiin scooty a an chuang, bawnghnute an sem lai a hnawla a suatah hian pa ber hi a boral a, a fapa hi a na hle niin report lamah kan dawng a. He thil thleng chungchangah hianin Saika Village Council-a President Pu Peka chanchin te hrechiang zawk turin kan be lawk dawn a ni. Awle ka pu hmasa in inkawmna min han pe a, ka lawm hle mai chibai le. Aw chibai le. Aw awle. Aw ka pu kha social media lamah in khaw chanchin lungchhiat thlak tak mai te kan han hria a, pawi kan ti hle mai a. Khawngaih takin Pu Remruata kha enge a hming pum leh a kum te tin A nupui te pawh kha min han hrilh thei chuan min hrilh a, tin a fapa hming te pawh maw tichuan eng nge harsatna chhiatna an tawrh an tawh dan te kha a rem ang ang te min han hrilh mai thei em? Aw, i tuna boral a hi Pu Lalremruata a ni a, chuan an nu hi Pi Zothan Khumi Khumi kan tia, amah chu Ruata kan tia, chuan a fapa Hi an te ber a nia fap mipa chuan du duh a kan tia lal duh sang a a nia. Chuan Pu Lalremruata hi hei Village Council ah hian kan thawhpui kan member a nia. E a ni maw? Kohhran lamah hian kan kohhran rawngbawltu a ni bawk a maw? Aw, amah kha kum engzah mi nge in tih kha? Kum 42. Aw, chuan Dudua kha kum engzah bawr nge? Dudua hi kum ruk. Umm, a nih chu. Awle, tichuan ka pu anih leh kha a ni e. Kan thudawnah chuan ih bawnghnute an sem lai scooty an pa fan kal tih kha a ni mai ta. Khati lai kha khawi hmunah nge engtik hun velah nge Tichuanin khatianga vanduaina an chunga thlen dan te kha eng nge chiang zawk ten min han hrilh chhunzawm mai ta che? Aw, i bawng hi an vul a maw? Tichuan bawng hnute sem hian nitin kawl chawah an chhuk thla thin a. Tukin zing dar kua leh dar sawm inkarah an chanchin kha kan hria a. Tukin hi an kal tlai deuh ni turah kan ngai a. Tichuan khua atangin an pa nen an inphur thla a. I Sitlang pui pawl chaw thlen hma ah khan pakhat a chuang thla ve a. Tichuan an in pathum thla a. Kawl chawva luh hma hlek sawn 407 rawn tlan nen khan i an intai a tihan Pu Lalramruata kha a hmunah a boral nghal a. Chulai velah chuan khatia an intai kha a taitu motor a kha ding mai lo khan a tlan tlang an tia. Chuan motor chhuk lam khan kawl chaw khatia an hmu kha kawl chaw ah chuan tlan tlang nghalin mipui kha a va pun a. Tihian kawl chaw nu ho leh Awm ang ang mipa te pawh ni se khang ho khan an lo bawi sawm a maw? Umm. A nih chu a va han run thlak ve tichuanin thu danga kan tlak zet hmain khami a ti palh tu ti ta mai la 407 a kha enge man an ni tawh em hriat an ni tawh em khawi lam mi nge tih te maw? Man an ni tawh a khatia an chet sual rei vak lo ah khan an man nghal a. A hmunah ka zu kal chiah lova keini hi a fapa kha an rawn phur chho a, damdawiin ah kan zui chho nghal a. Tiang chuan a ti palh a ti sual tu chu police ten an la nghal a maw? Aw tah khan ani engati nge han ti ta ila thu leh hla awm tawh em kan hre lova engati nge khatiang khan midang nen an inti palh a an bik bo khatiang lai chhan vel awm te kha sawi awm tawh em? Amah hi A hmutute sawi ah chuan a rui hle niin an sawi a. I chulai chu a ruih vang a ni deuh ber mai in kei pawn ka ngai a maw? I um. A nih chu a nih chu a zia lo thin khawp mai tiang intih palh awm ni khuh a kan han intlan san thin lai hi chu pawi hle mai a zo zia lo lutuk hian kan hria Kristian zia pawh a ni hek lo maw? Um tichuanin tikhanin eh Pu Ruata a hmunah ka chhuan lovin an boral ta a ni a. I media lamah hi chuan a su tih ang khan sawi a ni deuh hlek a. Tikhanin eng nge engtin nge hliam kha a tawrh dan kha eng nge chipchiar vak lo pawn an sawi thuak thei em thihpui khawp hliam kha maw? Aw. I a hmuna va kal teh kawl chu nu ho sawi kha ka hriat chu ni deuh mai a. Hei midang te pawh hi kan inzawt zau hman kan buai deuh char char a. I han zawh zauna hman hi ka la nei chiah lo va. Nu ho sawi hmangah chuan khatia kan tlan phei kha ah kawngah hian an lo let reng a an tiam pa fa khan. Chuan ah tikhan kan va bawi sawm a. Ah a pa chu tikhan a hmunah khan lo boral nghal a. A fapa pawh hi ni khawhra loin lo awm a an tia. Chuan an mi phurh pakhat a hi chu a lo awm ve reng ni tur a ni. Aw. Umm. E e. An nih chu a ani enge an mi phurh a kha hliam a tuar ve lem lo tihna a mi? A tuar ve e. Umm. I hei a hmai vel te a pem a ngah ang reng khawp mai a. Aw aw. Chuan tuna Pu Lalremruata boral ta hi a taksa lamah chuan pem a hliam hnu hma chutiang lutukin a awmin ka hre lo va, a boral chhan ni ber a lang chu a ring ruh hi a tliak an ti a, chu chu a boral pui niin kan hria maw? Aw a va han pawi thin tak em. Aw tichuan a ni leh ka pu tikhan Pu Ruata kha enge postmortem te ni em tin engtik nge vui hun tur tih lai te kha min han hrilh leh mai ta che. Umm chuan kawl chaw tang chuan rawn chhoh pui a ah chawn tlangah te leh ah sih tlangah te pawh aniang a i uai let an an lo hmuak a tichuan in an rawn thlen pui a Inah luhpui a ni a, tawngtaina te an nei a. Tawngtaina te neih zawh a nih hnuin Lawngtlaiah civil-ah postmortem a ni a. Tikhan postmortem zuhin a inah kan rawn phur thla leh maw a. Aw aw. A ni chu. Tichuanin khati laiah khanin enge khua te kalphui dan hi nang chiah lo a, thenkhat sar thi chuan han lumen lem lo a, khati laiah khan in lumen dawn nge dawn lo? Aw, kan lumen a. Aw. Zanin hi kan menpui anga naktuk dar sawm velah hian an vui ang. Aw, a nih chu. A nih chu. Tichuanin eng nge Dudua leh i khami an thianpa kha eng nge tuna an dinhmun eng hospital ah nge an awm tih lai kha min han hrilh leh ta che. Umm, an an thianpa an mi phurh pakhata hi vawiinah civil ah te pawh chuan kan han hmu a. Ah, ani hi chu hliam pem neuh neuh a nei a, amaherawh chu beisei aiin a harh tha phian a, ih an fapa zawk du du hi ih a nikhaw hre lo hian la awm reng a, chu chu vawiinah khan ah CT scan te x-ray te an ti a, chuan a ke ah hian hliam a tuar a, doctor khan x-ray ah kha chuan a ke ruah tliak a nih hi tia chuan ih amaherawh chu a ke ruh tliak a hi chu ah a dam leh thei e tia chuan CT scan result erawh kha chu a kan hre hman ta lo va ih tunah hian ah nikhaw hre lo in a awm a, LCMC ah oxygen nen tiang chuan an awm mek a ni. Umm umm e naupang pawh a dinhmun kha a tha vak an ti la enge a tha vak lo chu a ni tihna a nia ka lainat hle mai a, a pawi vawng vawng hle mai a a ti ang chiah naupang chu aw. Umm e hei ah khawtlang pawn kan tawrhpui khawp mai. Umm umm. Amah Pu Remruata hi Mi zawi awi, mi zaidam tak mai hi nia, mi tha ngang hi nia. I tiang chuan Kohhran ah rawngbawlna kawngah te pawh ni sela mi thahnem ngai em em mai hi nia. Hetianga an han awm tut hi hrilh a hai khawp mai, khawtlang mipui te pawh kan chi ai khawp mai. Aw, a dik reng ang. Tichuan a ni leh ka pu, heti laia mi kha han an hming te tarlan kha a theih chuan ka duh hle mai a. I enge 407 khalhtu kha tunge a nih, khawi khua nge tih lai kha in sawi mai thei em? A A hming leh a khaw hming hi ka lo chiang miah lo maw? Umm umm. Umm. Aw, ni e. Mi sawi hmangah te chuan tun hma pawn mi sut a lo nei tawh ni awm tak a ni. Aw. Umm, chung vel chu a chanchin ka hriat chu ni deuh mai. Aw, a nih chu pawi em mai a. Tichuanin a ni leh ka pu enge kha Pu Ruata te kha insawi thuak tawh na chungin an eizawnna te pawh kha kha bawnghnute zuarin tiang te khan an ti thin nih hmel a. Enge tunah hian a kalsan tak te hi mi engzat nge nia chuan a fate kha eng ang rual dinhmun nge an nih hlawm le? Umm, i a fapa upa ber hi Kum 16 vel a nih ka ring a maw? Aw. Chuan a fanu naupang ber hi kum li vel a nih ka ring a. Fa hi paruk an nei a. Aw aw. Chuan an pa tho nen an nupa in an khawsa kha an nia maw? Aw. An hla nau nawi ve si maw? Ni e, an chhangchhiat ber lai tak. Umm. Engpawh ni sela Pathian kan nei a, chu mai bakah chuanin khawtlang nu leh pa VC te NGO hrang hrang te hruaitu fel tak tak te kan nei a, chung kaltlang chuan nasa takin Pathianin a chenchilhin malsawmna tam tak a pek ngei kha keini channel lam chuan kan beisei tlat a tiang chuan duhsakna pawh kan han hlan ve a. Awle tichuan ka pu hei chhiat van duaina inkhawtlangin intor hi pawi kan ti em em mai a, Enge khatia kan han inzawh kan sawi dun bakah khanin hetiang thil intawh chungchangah hian thukharna atana han hman duh han sawi awm tih deuh te kha i nei em? Aw nia, a hei tunlai hi i Burma a thil va dah dawr bungrua emaw eng eng emaw va dah hi an tam a, nitin hian motor hi a za tel hian tlan a, chumi rawn hawng leh lampang hi an hlawm em em a, sawi pawh hi kan sawi tam a, che sual pawh hian che sual nasa a ni, hei kan khaw chhungah te pawh hian Nimin lawkah te pawh che sual an awm a, Burma atanga rawn hawng lampang maw? Chuan vawiina che suala te pawh chu ka hriat danin Burma atanga rawn hawng tho niin ka hria a. Rui chungin motor an khalh a, motor kawng a zauin a nuam sia, chak tak takin an tlan a, mihring tan a him lo em em a. Helaiah hian Lirthei khalh chungchangah hian fimkhur hram hram ila, rui lo hei lo hian lirthei hi khalh thei ila tih hi ka ngai pawimawh a, chu chu kan sawi ni sela. Aw ni e, thusawi kha a pawimawh ka ti khawp mai a, driver chuan hei kan vawn a tul kan ti hle mai engpawh ni sela kha Pu Ruata tiang khan vanduaina tuarin an boral a ni a, a kalsan tak ten la nawi bawk si a, engpawh ni se kan Pathian engkim ti thei chuan awmpui mawlh sela tichuan duh duh pawh tin an thianpa pawh tha taka Pathianin ti dam leh ngei turin duhsakna kan hlan a. Tichuan Village Council President Pu Peka hei i hun hlu tak min pe inkawmna min han pe a, report fel fai tak min siam sak a, i chungah ka lawm tak zet e aw. E keipawh ka lawm lutuk e. Aw.